Hei Heididorf-ah Heidi le kabuchar chuan Heidi kan chianga Switzerland da omania Heidi le kabu mingchoya wa an siamani hi tuna achunga ka kaldoni Vawiin hian Swiss Alps tlang pui chunga Heidi village Heididorf kan fangdonani he hmun hi Thawnthu phat chop mai ani lova aziak tu Johanna Spyri khan kumsang khatzariat som hriat khan helai hmun main field hi alo tlaw ngeiah helai hmun boruak le tlang ram mawi takhian aril ru a hne em awangin a Thawnthu phua lar tak thlenna atan khan helai hmun nge hi a hmangta ani he hi Heidi in chu ani a kum zabi som pakwa na laya tlang ram mi te chen na in uluk taka von that ani Heidi le apu ten thlasik chung zonga an eitur an nei kha reng theinan da that na hmun bi nei kha an thil pui berani kum zabi som hni na lai hol thleng khan mi ti kha mani a in chom thei an tlak puya an chu eitur zong zong chu an mani ngeiin an chinga an seng boka an siam bok thin mani ina an siam chhuat thei lo thil tlema zong ero dawr pui colonial goods store atangin an lei thina sarep te cheese te thlawhna alu le wine thlengin leihnuai pindanah hian an dah thina a chung lum le vodana in thlak thut thut lo awangin he pindan hi leihnuai hmun thuka an lai kher thina a chhuat le a bang leilung pawh an khoidang lam chuang lo chaw an dah khawm damjawk phei chu sazulaka ven himnan a chung lama an khai fual thin ani tuna in chung lampangah chawang an step te hi a thalo sin an lai ti hi hriat tak hi chawng khatna ni a hetah hianin hei ekin manlai ekin bik tak a awm maw chuan helai bucket a hi an thil tih faina ni awm an dah a chuan hetah han tukverh te reuh te Swiss Alps thlir theihna awm a chuan hi manlai tlang mi te thut khawm na pindan siam thin dan ani hi Heidi le petera le khabu an share dun lai hmuan ngam dun khop mai helai hi Heidi pu muchinna ni awm ani a helai hi Heidi pu kawr ten khai emaw chuan helai ah hianin tukverh te a awm a engkim mai hi hmanlai thil an von that vek kha ni a hmanlai nun ang tak tak a hmuh theih emaw lunga ti leng reuh top kan chen ve na hun pawh ni lo mahse lehkhabu kha ka ngaina thin khawp mai a chuan helai a hi chhang urna awm a chuan he chhang urna hi in chhung tih lumna ni ngal bawk thin a maw hmanlai chuan helai tukverh hi awm a hi Heidi le apu te hun laia an chauka hman ang tak tak kha ni a mei chehna pawh hi hmanlai hun ami ang tak tak stone heart khan la hmang reng ani Heidi khua awm ti ka hriat atang hianin ka kal chak em na hmun ngoi ngoi ani a chuwang chuan helai hmuna awm hi suangtuah na rama chen ang mai ani tuna Heidi room lama kalang awm hi Heidi room ani a chuan Heidi in ngai to chuan a kawr sen te kan chianga Heidi kawr fual kan in te chin tel ni Heidi khum lung oi taka he khuma Heidi an mu vel tur
le RC tukvera changa an thlir tur vel te han ngai tua hianin rilru hi hlim veng veng helai han om ve ni mo tuna room le lama hianin kalila hei helai hi Heidi pu thinglam na thawhna manrua le ilo vel an da a helai a hian mo hengpo hi a Vawiin hmanlai thil vek tho ani a hmuhnawm khawp mai heng tiang hunlai po hianin na thawhna hmanrua an lo nei tha tawh khawp mai an ni chu rem te hin lo hre bik thin ania tubau hi lian tha mai mai sin manlai chuan in suk na khawl ten la nei lo wangin hei hi an in chung ber ani a in chung berah hianin puan phona te an siama ta chuanin an puan te zarin an phau ro thin ani Heidi Thawnthu hi chong sang sang somnga chuang setin an le to a khovel hmun sang sang atangin helai hmun tlo tur hian mi khwal tam tak an local thin ani hei in hmuh mek tuna kan tlaw zawt tak chiah kha khawchhung lampanga Heidi le a pu te chen na in ani o chuan hei hi a chhe vel le Switzerland tlang dung ani hi a mawi in a hring nuam khawp mai hadam song song na hmun dik tak ani he video hi Heidi bu lo chiara lo a chil ve em em a lo hlimpui vong vong te tan in tan liao liao o hei heta tang hian hmuhnawm lutuk Heidi te khawchhung in an sikul te le an khawchhung zong zong heta tang hian chuan khi te khi a pu nena tlang chhipa an in kha a lang thei tuna a pu nen tlang chhipa an chen dun thin na in kan fangang o hei hi Heidi te pu tu chen na in tlang chhik lampanga om kha ni a hei helai a hianin an chu ei dawh kan chuan hei tukvera tang hianin khawthlir a nuam tak set chuan helai hi hmanlai an ei rong bawl thin a chuan hei hi kawngkhar awma hawn theih lo ni hi chuan hei helamah hianin an thil dah that na hmun a awm a hei hi chu khawchhung an in ai khanin tlemin a tha lo deuh zawk a maw tuna inchung lampangah hianin engen dah enang awm helai hi Heidi mut thinna buh pawl chunga mut thinna kha ni maw chuanin hei hi Clara i thut thinna wheelchair kha chuan helai kilah hianin Heidi pu na thawhna awma hei hna thawk mek ani hi Heidi pu in chuan hei helai hianin step a chhuk thlakna awma hi Heidi munna bul tukvera tanga an khawchhung le Rhine Valley landan ani hi a mawi khawp mai Mizoram le Switzerland hi in angan di thina hi chuan in ang kha ti ve ho lo mai tlang chu a hrin a pianga Mizoram a an dawn chuanin a buai thlak pot khovel zong zong a in ang vek tina ni mai a hring mawi sia hi maw mawi tak ani mai taka phei chuan Çıkmasına gerek yok ya bilmiyorum ya da çıkabilir. chuan hela hian hiking path a awma ka kal chho zuai zuaia hei a chhip atanga khawchhung landan ani hi hulai ku Rhine Valley an tia maw a mawi khawp mai mawi
tak hi ni thlianin awm lo chuan hei betera kel bulang khanin kel te hi hmuh tur an awm maw ti hianin kel tlalai nuam khawp mai kalaman hla tak tak ani kal ngei na hmun tur ni hi Heidi Thawnthu ngaina le Switzerland hmuchak tan chuan maw hei hi an khawpul thut ani a chuan hei heta hanin Heidi te school hma ani a Switzerland ah chuan hei hetiang tui hi in tur hmun tina awm maw chuan tunah Heidi te sikul lampang enang aw sikul mizo chong aw min lo social lo ula school pangpar rim tui hmuh hi chuan hnim lo a kal pel hi har thin ani le Heidi te school chung chu hei hi ni a hei hmanlaia an ko sak thin dan ang thlap ani wang hianin lung a leng reuh lut tuk ango hmun hi mani awm ve tawhna ang mai hian hei helaiah hianin chauka te a awm a chuanin hei sap ho in pangai angin maw tukverh te chuan helai hi hmanlai ei rawng bawlna chuan hei hi sikul naupang ho kawrlum sikul an luh hma an khaina maw chuan hei an sikul an classroom awm dan chu hei hi ni a mizoramah pawh hetiang hi deuh hlek hi chuanin kan school kan kal ve thin kha maw chuan hei hmanlai bag tukverh atanga hawi chhuah hi nuam chiang ania hring mawi sia maw hei hi Heidi te school building chunga an cellar ania an eitur dah thatna hmun maw Heidi te in ka hmuh tir cheuh ai khanin hei hi a vawt rai zawk te a a chhunga awm hianin a boruak a dang hlak mai step atanga kan luh chiah a sawnin hei hi hmanlaia an zirtirtu te awm thinna ni awm ania hetah hanin classroom bul kha nia hmutbu te awm maw hmuh tur chuan hei lehkhabu chhiar tur te helai hi khum zun bel aniang chuan helai hi thawmhnaw inkhai a awm bawk a khati zawng kha ni a an sikul lam chu chuanin hei hi hmanlai ran vulhna hmun ani hi betera kel in ni awm tak ani kel an awm a chuan he lamah hianin so a hma lamah hmuh in lian pui so an souvenir shop ania tah sawnin ticket te kan lei ngal thei maw tukverh a ki Heidi chuan hei betera kel vulh te ang khanin helai hian kel an dah a chuan eitur an chhawp bawk a pek tur maw kel ho tan hianin duh tan kel te hi chawn pek thei a a nuam ve reuh khawp mai